ni khat chu sapeng tung hian sakei hena heng phul te hi apolani a han ti a sakei chuan chang le tin anilo heng phul thei chu a hringa lawm a han ti a dikjok anin ti ve ve ta chu anin hnial chho tan ti chuan anin hnial kalna chu ramhnoi ro rel tu sakei bak nei hnen a thlen an rot ta a anin hnial na thu thlen tur chuan sakei bak nei omna lam chu an va pan ta an va thlen chuan sakei bak nei chu ro rel na thut pha chuan a lo thu a sapeng tung chuan ring taka awin olal ber heng phul te hi a pawl lovem ni atia sakei bak nei chuan irin dan chu adika i hriat tlat chuan a pawlang a lo ti chu vele sabeng tung chuan olal ber he sakei hian ka ngai dan he min pompui lovin nin om khopin min hil kal char chara khonga in hремang che a han tia ti chuan sakei bak nei chuan sakei chu hремani ngei tur thu chu puang chuakin a hремna atan sakei chu ngoi rangin ni thum chunga om turani atia sabeng tung chuan thiama chana wang le sakei chu hремani dona wang chuan lomin a chuang tor tora phul te hi a polani tia aw chel chu lin lom tak chuan a chuaka ti chuan sakei chuan aruk te hian sakei bak nei hna chuan olal ber enga nge min hrem tak ni a han tia phul te chu a hring lovem ni a han ti chuan sakei bak nei chuan in phul te chu a hring ti i ngei tu in i hria ni lom ni a han ti chuan sakei chuan enga nge min hrem si atia chuan sakei bak nei chuan ka hremna che hi phul hrin le hrin lo lam ne nain ka inhoi lo a han tia hremna i to chan chu nang angaram safing le huai sen li tukina sabeng tung mai hnial kalna i huni khoral le i hlutna i ti hniam mai ba ka in zo na chana dik i hriat reng si sabeng tung mai hniala i thiam chan du wanga keile zel min ron ro na mi ron ti boi hi ani a han tia ole thlir tu zong zong ta he thon thuina en thlir chu mi a le mi mol thil ni na le dik tak ngei ruat thiam na po nei lo ma ni chau dik in ti thi te hnial kalna na kan hun hlutak kan sen ran lo na ni a chan chu chung mi ta chuan an rin dan le ngei dan chu a dik le dik lo laman ngai to lova chung in hnial kalna thu boi anga ta chuan chakna chan chi an tum thrin ani in hnial na a thak le ma son na om mi lo ta chuan in rol du lo la mi thren kha chu fin na thatak ten nen po a ril fe tum poin om zia nei lo thin a chan chu hriat thiam na an pian pui lo ani lo pon in hnial an du wang hrim a hra thiam lo lui an ni thin ani thren khat chu midang rin na an nei lo awang le huat na an kha awang ten an mit ti delin om thin ani an du ber le tum ber chu an thu adik lo po a dik ni na chan ani fin na le hriat thiam na reng nei lo te an thoma nat lain mi fing chuan malama pan thi at na le fin na chu cheng khat thir le cheng zanot ang hi ania leya han thlo chin la hlut na nei tlem jok thom na jia i hrema yang